tun tuma chuan mau toy vai paden siam dang kan lo soi ve thung dawn ani kan hman rawma mawh tur te hi heta kan lo tih lan ang hian mau tak tuai bawngsa sawthing tomato hmarcha purun var purun sen leh alu te hi an ni dawn a kan thlak tur a hi chu kan neih ang ang te kha tih dang lam thei a tichuanin tihianin kan duh ang tawk a sin ten kan chan anga tichuan purun var leh sawthing hi ka deng sawk a chuanin hmarcha pawh hi dip lutukin ka rawt lem lo a chhan chu na khinah kan rawt leh dawn tho awang khan tichuan mau tak tuai kan chhumna turah khanin kan thlak anga tihianin a vaiin kan thlak ngal vek anga a chhan chu vai paden hi chu hmin awlsam em em a sa te pawh hi cooker a ka chhuan dawn awangin a in ur hmin leh ngal vek dawn a rei chhuan pawh ngai dawn lo ni tichuanin bahkhawr te dania tih vel te neih chuanin a thlak theih bawk a tun tumah chuan ka neih rem chan lo awangin ka telh dawn lo a tihian tui pawh hi telh tam a ngai lova chuanin chi kan tel anga hmarcha dip te pawh a then chuan a thlak theih ta a mahse hmarcha hring kha ka thlak tho awang khanin ka thlak tawh lo mai anga tihianin gas ah mei alh sangah khan kan dah phawt anga tichuanin kan cooker in rawn phit a tum tan tih ah khanin kan sim anga tichuanin tihianin minute sawmhnih atanga sawmthum vel kan chuang dawn ani buaitei pawn ama vai paden siam a lo en anih hi tichuanin minute sawmhnih atanga sawmthum a lian tawh hnuah khanin gas kha kan off anga tichuanin a hawn theih hunah tiang kan hawng anga kan tih leh tur zawng chu raw dip kha ani tawh mai dawn ani sa pawh hi tihian a lo hmin tha tawh em em a a hmin har lo reuh khawp mai rin aiin tihianin hneh deuhin kan rawt anga tichuan alu te khan a ti kawi tui em em dawn a tiang hian a lo chhuak ta ani vai paden siam lian awlsam.